Francis chu ati thin dan pa ngai ang bokin nikhat chu petrol pama chuan petrol hi kara hian athun meka Francis hian nupui nei to in anupui chu company pakhata hian athok ve a ani chu ni tin hilai hmuna hian na athok ve bok ani achunga chuan nupa hi chuangin he pa hi Ricardo ani Francis chuan petrol athun zo chuan an lam chu rompana kong khara chuan ron dakin kapu kathun zo te ti in an bia Ricardo chuan in langeng takhian atarmit hansiam rempa chuanin enzaman nge ti in alo zota Francis chuan dollar somthum ti in alo chang maya Ricardo chuan atarmit chu an siam rem le zawa chuta anu lampang chu han thlekin anu chu alo infum wal mola anu infum chu lak sak thutin Francis lampanga chuan athe chhota Francis po chuan lo dong ve main engma paisa pilo chuan Atlanta deya chuti Atlanta chu Francis a hril hai hle mai ring taka awin an zuya Mahse motor chu phak rual ani silo Francis chu amang ang hle a paisa pilowan kal ringot chu makpo ti hle ani chuti an kal ringot ani chuan aman a choi ngai don si asai gul lampang chu an enphea rang taka pan phein asai gul chuan matum ta a sai gul chu man mo takala in an lampang pan chuan atlan ve tanghala chuti la chuan Ricardo te po aron ring lavin mong changin an motor chuan an tlana Francis chuan a thei to pa chakin cycle chu akhala an motor chu a muphak ta side gas atang chuan Ricardo chuan chutia hnungaron tu chu a hnuah anui so vel mai anu po chuan hnung lampang chu lo enin aron ti chu a hria man mo takin Francis chuan min a au zui loma an hnuah chuan motor chu lo ding deuh detin Francis a phak don trepa chuan motor chu atlan le ta deya chutia motor tan le ta dei chu Francis chu a hril hai le zual hle mai poisan la pek lo wangin a ti hria in an lo ha kamo ati lain an tlan san le dei si an tlan chaktak ema wangin phak rual ani to silowa po chu atum talem lova Mahse chutiang ang a hranna za chu a choi ngai don si nikata dora som ni chawa hlo bok si a hlo item chu a choi ngai don ti hre bok si a ril ru a ha hle mai hril hai takin an tlan la lampang chu a en wangwanga chuta kuta thil hum chu han en le in Ricardo an aron the chu kha aluni chu paper chu an en chiang china an keu phar china thil in ziak chu lo omin chu thil in ziak a chuanin address hi alo in ziak hi alo ni a chutia en lai chuan a phone chu lo ri in a phone chun en nak chuan an pu ber hi lo ni a hlau thon ange in aron phone chu lo ni in ala ka hrel hle mai phone chu a han la a hlau thon ange chuan an pu chu aron win ngal hle mai an pu chun khongoi ti in aron bewata Francis chuan hei ka thil hral na te kha poisa mem pelawin an tlana ka zui ni hi ti in a chang maya chupa chuanin oi lo lutuk I that chhelutuk dor po hak pe lo ti in an vin hrepa Francis chuan sar ani tak dot ka soilo min tlan samde sai gulin ko ani hi ati po chuan chupa bok chuan oi lo tak hian a an khum bora Francis chuan a oi theinan thil hrang te an soi kola an pama an ron kal dan te an tlan san dai thu te an hril hnu po chuan a nei tu pa chuan a oi tat lo that chele zom tho anga in tu na tang chuan heta hene ron thok to lawang hotlang ngal nal na lang che rong kal to mi su ti in phone chu ada ta mak mai Francis chuan in soi thiam tumin phone a chuan ala tong cha chara an pu hne na chuan hriat thiam mate an nge na ni ma sela phone a chuan chang tu reng an om to silo phone chuan en nak chuan an pu chuan phone chu alo da dei to hi lo ni a hrila hai zual hle a chu thil tu na wang chuan an pu ina ban pha box si drill run na tak chuan trap chung chuan a chal chu adom wangwanga in ngai to chok thutin a thil ken chu an en le a address kha zon chu nge chu atum ta ni an kalna lampang chu thil zui wangwangin a sai gul chu an siam ramin chu lampang pan chuan man mo tak chuan atlan ve ta nga la kong zol deuh vek ani wangin sai gul atlan po chu atan chuan aji om viawa thui tok tak atlan hu chuan lekha injiak address injiak omna chu athlengta lekha chu mongchangin an in chiang le te a chu in nge chu ni in a hria han thlek deuh wangwangin chu ngei chu ni na hria mongchang le dim takin gate kong kha chu an hong te a
Suta asai gulpo chu gen kong khar bula chuan hung thathlapin kong khar bula chuan ading tawang mai. Chuti lai chuan in chung lama chuan Ricardo chuan Nupui Pamela chu thulo zotin. Khoya nge inu le pa te chuan poisa chuan da that. Nang hen ihre chiang ngotang tuna kangkal toa sei chu nga ro ti in annu chu alo vau khurkhura. Francis chuan kong khar kik don lai taka in chunga chu tiang thom om chu atim pha ve dewa. Pona tang chuan thom chu an ngai thla chiang phota. In chung lampanga chuan Pamela chuan apasar Ricardo chu lauti hriat takhian tra o pur hian ka hrelo tak zetani. Khoya nge an dang ti ka hrelo poisa chuan nei ti chu nangpani hria. Ni ma sila kha an ro kha. Khungen da ti reng reng ka hrelo ti in apasal hna chuan alo pha a. Ricardo chuan Nupui thu sei chu a oi theitlat lo. Apa te poisa dana chu a omaring tata. Nupui chu nasale zual hian an dopa. Chutia apasal Ricardo in an vau chu Pamela chuan a hlalu tuk chu a trap topa. Chuti lai chuan Francis chuan kong khar chu bi dek dekin kong khar chu atum ai main atiripal tahlau mai. Chu thoma hrita wang chuan Ricardo po chuanin kong khar lampang chu enin tunge lokal ti in a au tuara. Kong khar lampang chu man mo takin apan ngal vata. Chuti lai chuan Pamela po chuan a mitui chu alo hruhul zung zunga. Ricardo an kong kharan hong chu Francis alo ding renga. Ricardo chuan onel omvak lo hian engei du ti in an zota. Francis chuanin petrol man khamin la pe mi lawa karong kalani hi ti in alo chang maya. Ricardo po chuan anei takmo mi hrithiam ro ka hai ho du tuka ti pain exam an nge ti in an zota. Francis chuan dola somthumani thua changim. Ricardo chuan aipte chu anzen rukruka. Khale ti pain kong khar chu khar ngal mai antuma. Chuti kong khar khar don lai tak chuan Francis chuan le kha in kong khar in khar chip tur chu adang ta zewa. Ricardo le po chuan thinrim takhian anu chu amel khuya. Francis po chuan kong khar chu dimte hong de in abi thadek deka. Pamela po chuan chu chulo mu in apasal chuan a muang ti hlau hle mai. Ricardo chuan Nupui chu nai taka enin poisa an dana chu min hril vatro. Thataka ka zolai chu hen min hrila ni mai ti in a vau khurkhura. Pamela chuan apasal chu inchunga chhose ti in chuan lam siamin ka hreto big lo inchunga han en chin ro inchunga sefa khanan da mai theini ti in apasal chu an thrila. Ricardo po chuan Nupui chu chiang taka enin chuta chuan om lo vai chuan ichak lo hle ang ti in inchung lampang chu apan san ta a. Chutia Ricardo inchunga chho vele chuan Francis chuan kong khar chu soimuang ron hongin Ricardo chhona lampang chu a enzi boka. Pamela chu rilruna taka lo traphian Francis chu alo en rengot. Francis pa chuan Pamela hena chuan enge ni ta ti in kutphar chung hian anzo zungzunga. Pamela chuan trapur chung hian ipui ka ngai ni khongai taken min pui ro ti in Francis chu an nge na. Heta hin lo umlok ro ti pa in Pamela chu akal son tangala. Pamela chuanin poisa an dana chu va hong ro rokin beg lian deuh chunga poisa in da tun chu man mo tak hian aron la chuaka. Man mo takin Francis chu entirin he poisa hi khongai takin min lak sak ro ti in an nge na. Francis chu enge omzia he tiang poisa te chu entin nge kalak theyang ti in alo zo zungzunga. Pamela chuan khongai takin la phot me ro ka ti chu kan pa khani na song na sa ni ma sela he thil hi chu kan ta na hlutuk chu wang chuan ka pe theilo ni. Nakina kan in mu huna engpim chu ka hril fekang che ti in abek chu Francis chu awa me bel cho ta. Francis po chuan awa mak ngai ve an ti ringota. Pamela chuan amak poi ti mai thei ni ma sela min kol thasak ngai tlatani. I khongai ni sang ber ka nge na ni chu ti pa in tra o tro hian an soya. Francis po chuan bek chu la ve mai in ani entiga nge kan in pe ka nga entiga nge ron lam le ang ti in an zota. Pamela chuan chu hun tu chu ka hrelo I address I phone number min pela nakina arang theng berin karon phone don chinia tuna chun kan pa lo kalang ahman mo thak engkim hrila huna omlo khongai takin kalro aron mu manang che ti in man mo tak chuanin Francis chuan kong khar lampang chu apan tangala Pamela chuan an pai na ron mu manang ti hlau leya a hoi let zuk reng bok Francis kalnu chuan Pamela chuan address a pe ka ti tlak chu le mi chu an chara chiang taka enin aipte a chuan ada thawata an pa po chu ron chuk ngalin an pa chu ron anghal ton tuna a chan chu in chung se vela chuan engma mulwani
an nu chu ron ko sok pa hian engma min hril du lo ma la ka zong chuak tho don poisa chu om chiang ani engwang nge chu poisa om na chu i zep lat ti in an nu chu an zota pamela chuan tapur chung hian engma ka zep lo tak tak khongen da chu ka hrelo a om te chu ke pon ka hria ti in an pa chu lo changa Ricardo chuan poisa chu mu ngei tum tlat ani thu thleng le a thei ang vel te chu en kolin thin rim takhian a ang kol reng pa boka nima sela chu tinga thu thleng vel an zong chung po chuan engma reng chu a muta hau lo cabinet vel te po chu hongin a en kol veka Mahse a thil zon chu a mulo chiang hle mai chu ti lai chuan Francis po chu man mo takin a cycle chuan atlan ho a an in thlen chuan a cycle chu an in stepa chuan putha in an in kong khar bula chuan cycle chu ada maya in chunga chuan lutin an nu chu an kowa nima sela an nu chu alo la ho lo nge chang tu reng om lo bathroom ate chuan in bol nge ti in bathroom te po chu an fa en dak daka nima sela an nu chu office atang chuan alo la ho lo chu alo nia Francis chuan a bag te chu da tha in thutlenga chuan a thu topa a voin hun ton zong zong chuan ngai to letin makpo ti hle a hnawtchangin an ban bok nen hre om po ti hle ani chuta in ngai to chokin bag chu la in bag chu an hong dek deka bag chunga poisa om an hmu chuan makpo ti hle mai poisa chu han la chuakin an en kwal vel china chuti lai tak chuan an nu office po lo bang ve to in chunga chuan aron lut ve meka an nu thoman hriat chuan man hmo takin bag chu zipin ada thangal wata an nu chu aron thin rim ho ngal hle mai a chan po a pasal Francis chu a hna thona tanga an ban ti aron hriat ho ngal wangani Francis po chuan an ban chan chu ama thiam lo wangani lo thu an nu hnena chuan an soya ni ma sela an nu chuan oi thei tat lo i that chiat wangani kha ti in an nu chuan alo pu ve tlata Francis chu alung hnur hle mai dot ka sei lo tak tak ani ka petrol salna ten poisa peloin min tlan san te a chumi chu cycle mang hian ko uma kalo rei ta deuh bok nen kan puin miron phone atang kan sei po chuan engma ani pona oilo nang tali min oi sakta che ka thiam lo ni mi lo ne ti in anu hne na chuan a thiam thu an hril zung zunga chuta anu chu ron tong chuakin ani mo eng ang pon thiam la ni ma sele i bang tho lom tuna chun na tho eng mai nei lo engma tho chui nei don lo bok enge i enga enge i nang i thuam no man te to ro pu bok si ke hian ka chom reng thei lawang che ke company ha thok ve mai ka nia chumi ni wang chun nanga ei tu le in tur hi ke hian ka thok seng don lo ni chu wang chun in ha tho tur ni don lo chun kan pan hi hian kan om reng thei lawang ka pui pe don lo che ne ti in an pa chu an vawa Francis chuan chu tiang tong kam an nu o ka tanga chu kan hriat chuan makati hle mai ku tham phar chok deuh ha in du tak eng moi soi in mangai takin kan in nei mo katia tin kan in nei hnuah po i du dan ang takin in ina karon oma kan in nei ma ka tho zong zong poi hravek tin kan in nei hnuah po ka thok chun zoma chumi chung chuan a ma zongin min ei lowa nima sila voina ka dik lo na nimia si lowa kan puten min bana chumi i hriata wang chuan tuna min theni tumamo awan mak ngai ve a ma min mangai na khonge om tak ti in makti tak hian anu hne na chuan an zota anu chuan chu tiang sei kwal du angai lo tu hun hi hun poi mo ber chu ni jok nang chuan eng mai thok pe lawa hei tu na po i na tangin an ban che nei hi i zom thot wang ve kan ni kha chu wangin tu na ka soi kha tu na ka soi ni mai tun malam pang hun kha eng mak an ta na tangkai lo tu na chuan sum le pai hi ke chung ka du ber to ni nang chom hlom tur ngotin helai hmuna hin omla ka tilawani chu wang chuan min chu san ro tu na tang chuan kan in kar thu to pa ni hi ti in pon lampang chu a kok wa a Francis chu a din na ngaya ala din renga wang chuan ovin takatongin chu ro ka ti chu i shelo mi ti in an khum le a Francis chuan in pha niam takin du tak na dang ka jong le mai don lom ti om mai chu ke pon ka du bik le nem min tha thiam fram ro hun tlem te tal min pela ti in khongai na an nge na Mahse Nupui chuan chu tia nga chu atum o zong lo mai chuak ro ka ti chu ti pain Francis chu akora chuan patin pon lama chuan anem choka kong khar chu a khar nan ta maka
Francis chuan pawna tang chuan kawngkhar an nuna khar hnan nai te chu lo enin an rilru angai tu na chu akal thui le a vo in hun ton chu makpo ti hle mai a hun ton dan chu an ngai tu kir no wa zinga phur takidan na kala phur takin a hna thona mun thlengin na chu a thok borbora petrol thun tu ten paisan pek lo wangin a saigul mangina zuya kong laklowa phone call dongin an puina ron ban zui chumi hnuah saigul mangchon zui zelin mi boina ava hmuwa atran puina an nge na atran puya ina an hoa an nu lo ho in an nu chon in tangina chuatir ta si lunghnur takhian an in tang chon chuakin stepa chuan akal chho ta naka asai gulpo chu kenglem chuan lo chuan apa te in lampang pan chuan akal ta naka Francis an ala hriat mi lo chu mi atam puya wang khan enge chunga lo thleng don ti hi engma chu a hrelok bik lo ani chu ti lai chuan Ricardo po chu poisa zong chuan a lo la boy le a anu pemela po chuan a lo ka ti chu khonge ka hrelo ti in anpa po chu a lo hril ve renga Ricardo po chuan beidon mai chu atum lo hle mai poisa chu a ring tlatani anu chu an vo le thina nang hian kalaka hian zebruk ini tlatani kan nu pain poisa hi kan mang dona keima chau man turan lo chu wang chuan a na min hro ti in anu chu a vo khur reng mai anu chu na hlau le a trapur chung hian a hre lo thu bokina lo changa Ricardo chu poisa zong chuan awa kol thuak renga chutia wa kol thuk lai chuan chhuat lai a hian lekha a mutatat lekha chu han charin an enchenga address in je khi lo ni Francis address ngei kha lo ni Pamelan Francis address ai te a kha an chet na lampanga alo chuak thei lo ni in chhuat lai a chuan alo tareng hi lo ni a Ricardo chuan chu lekha chu chiang takin an ena an ngai tu wang hnuah chuan thil hriat chu anei ta zok mai in chunga poisa zonga chhohlan khan chu pa chu ron lut le in poisa chu an nu chuan alo pe ni ring tatlata chu ti chuan address te in hrilin chu address ngei chu hei hi ni ring tatlat kongkhar lampang te chu an en letin ain khar thalo te chu an en le te a chu mi hnuah chuan an Nupui lampang chu ron hoin room takhian an nu chu an mela an nu hne na chuan thinrem takhian he lekha hian thila chiang vekani khapa kha inchung ka chhohlanin poisa chu ilo pe chiang lutuk ni Mahse la ka zong chuak ang ani kha ruk ru angin ka chhuwa don ani chu poisa chu ka mulet le ang ani ero kha chu tangang ti in pon lama chuan a chuk ta ngal deya man mo takin pon la panga chuan chukin akal voka a thil tum chu lotlin ngei po atum ru tlatani chu ti lai chuan Pamela po chuan address chu lo en non le in chhuat laia alo thlau chu poyeti hle a an pa chet ma ngeya malak dan kong chu angai tu ta ani Ricardo chopo chu kholaya kal chung chuan phone manga police station chu a phone ani Francis address vel te chu hrel zungin ani hian ka poisa min lak saka min ruk sakani ti in report a thelu ta chu ti lai vek chuan Pamela po chuan in phone chu mangin Francis chu phone tumin a dial meka Francis chuan alo la lok thelo Francis chu an dial non le a Francis chu phone ri chu lo hre in phone chu an en chuan a number hre lo atangin ani phone chu han la in Pamela chuan in Francis ani le ni lo te chu an zot zunga Francis chuan ani thu lo changim Pamela chuan in a hming chu Pamela ni thu le poisa bek pe tu ni thu te an thril zunga man mo takin Pamela chuan kan pa khan I address kha a hu chuak lo maya nangma a hian rin hlel na lian taka nei ni a chan po local hnung ber kha nang mai ni tleta chumini wang chuan tuna hian pon a chuka I in lampang ron pan mek mai the ni chu wangin lo film khur hle ang che tin ke po man mo takin karon chenga in lampang chu police nen karon pan ve ang kha poisa kha ka ro lu tuka a chan po kanu le ka paten min ro chun ve ni a kha poisa kha an mani hre nan dor siam se min ti ni chumi ta chon ke pon man ka duwa ni Mahse la ka pasal khan adu tlat lo chumi ni wangin ke chon ka thuk ruwa ti khana ron zong ta ni kha ti in an chan chin chu an hril dapa Francis po chon lo ngai thlain Francis po chon I poisa kha engkim him takin kala kol thlapania ke po hen tu hnai chon buina ka tok nem khop maya tuna hianin
kan nui min chhuat tir dei ni petrol man khamin pek lo wang khan karon zui cheu ni kha kong laka chuan kan pui min rom phone in chan chin kim chang ka hril hnuah po a oi du thlat lowa phone atang chuan min ban tir ta ni ti chuan in ina ka rom kal ka hota kha ina chuan ka lo oma kan nu office bang ron ho chuan min ban thu ron threnga la thinrim takin min ron an khum halin ka thiam thu ka soipon enga ma ngai lowa ina tang chuan min hnawtchhuak ta ni tunah hian ka pa teina ko meka amai ro chu ka number kha chu in hriat reng kha chuta chuan min ron zong chhuak theiang ti ina chanchin tlang pui chu an hril ve nga zunga pamela po chuan ani tak chu keima ni wangin in hna po ichana keima ni wang vekin in Nupui po in a then pha che ni chu kan thiam lo tak zet ani chuta keiman kala ti boi zui bok che nia imi hriat thiam na le I tran puina ka ngai tak zet ani ka beidong mani a han tia Francis chuan chu tiang lampang chu nakina kan sei jok donia inzat nge puisa kha kala chhirami lawa inzat nge puisa kha ni re ti in an zota pamela chuan be ka puisa omza te chu hrilin chumi hnu chuan an in mu hun tur te chu in thril tonin phone chu an da ta phone an da hnu chuan pamela po chu in siam ha zungin Francis te in lampang chu panwat chu tha ti ni police station chu phone ve ngalin puisa chu apasalin la saka tum thule ama ta nge ni thute apasal chungchang te chu police ne na chuan a report nga zunga tuna kalna turarin berte po a hril ngal vekani chutia police ne na a report zon hu chuan man mo takin pon lampang pan chuan a chuak ta nga la zana lo nia Francis chuan poisa te chu a chiar mul mula lekha te nen chuan in milem ti in alo en de kul velani chuti lai tak chuan an kong khar chu anon in kik dat Francis chuan in pamela ni ngai arengani a poisa po chu fel tuk lo chuan kong khar lampang chu awa pan ta thuaya kong kharan hong chu pamela ozong chu lo ni hau lo mai athil mu chuan abara khai chiang hle mai kong khar bula chuan Ricardo le police pahnih hi an lo ding renga Ricardo chuan room takhian Francis chu amel khuya chuta intivei takhian Ricardo chu ron lut masa in nang hian ka poisa itan bo puimo engwangi tlam bo pui hlen theirina ti in man ngal turin thu an pe a police te po chuan in Francis chu an man bet ngal chota Francis po chu te ron tirongot chu alo tang ve na samai thinrim taka awin I poisa ni ringot lo tin kha ka tlan bo pui ni lo anei tu dik takin ken tirani kha ti in athiam thu an soi zunga athu soi ngai poi mo lo ti hriat takian Ricardo chu in chung lampang panin akal zela do kan pula bek om chu wa mu in an lampang hoi chuan chhuapui ngal ro helai hin ka poisa chu om ti in thu an hrila chu mi hnu chuan kunin poisa chu an ena bek chu an hong kol vela Francis po chuan thu dik taka hriata wang chuan alo tang na ve hle mai kha poisa kha I poisa ni ozong lo I Nupui pamela poisa ni kha chu po anu le paten an ro chuna nia anu le paten an du dan taka mana du ni nima sela nang chuan diklo taka mani tuma chumini wang chuan I Nupui chuan kha poisa kha min kol tirani kha tuna hian dot mangin nangin min man tirani I Nupui po chu arong kal tre pang ti in a aulom loma engma po soilo chuan po lampang chhuapui chu an tum meka chuti lai tak chuan kong khara chuan pamela chu aron dang hlol mai pamela chu odam deuh fi deuh si hian aron tong chuka du tok ro man lo tur jok tu na khan in manani police station ke pon ka phone vek to a engkim thu chiang takin ka hril vek to ni tuna hian poisa hi keima ta nge ni a tuna poisa bula om ka pasal so misual chu ni ani hian diklo takin min man puya tuma ke chuan poisa chu man phal lovin ka da thani ka pasal Ricardo hian chu poisa chu min man pui atum lui thala kanu le ka pa ina chuan ka du lo chung chu min hruai luin poisa chu azong vaka nima sela kong laka kan petrol man kan pek lo wangin tunami Francis a hian miron zong hua ka pasalin poisa ru ma zon lanin he poisa hi a hne na min da thatsak turin kapetani kha chu ka pek chu hrechokin ka pasal hian thudik lo mangin in hne na reporter on theluta tuna hian visual ni lo jok chu in man pha ta ni khongai takin visual jok chu man hal ro chu visual chu ka pasal Ricardo ngei hi ni antia Ricardo chuan Nupui pamela in thudik tak aron soi piep ti an hria chuan
aming phok chiang le a police mi pa jok chuan Ricardo chu rang taka hnung khir vatin Ricardo chu a thin rim hmel hle mai thin rim takian aron ang chu pia pia pa anu pui hne na chuan zongi ila hre khopang karon chu huna ila hre em ang an tia pamela po chun hlau lo takian nia iron chu huna chung kala hre mai thei Mahse zela eng tikhun chu nge huni manang ti chu kam thre lo ani tuna chuan nupa kan ni tolawa nang chuan zela huni manganga ke chu helai huna free takin kalo omang kanu le ka paten an du dan ang takin he puisa hi kan manganga lau thong reng rengin nangba lau reng rengin hun kamang to don lo ni hi ti in anui deu saka Ricardo po chu police ta chuan pon lampanga chuapuin Ricardo chu ron hoile tin Francis chu aron melve rama police chuan pon lampanga chuan Ricardo chu an chuapui tanga la chutian chu hnu chuan lungai mel deuh hian Pamela chuan alu hi adom renga Francis chu ron tong chuakin ni sang chung hian iwalung ngai mel ve poisa chu an lata ingai ni mo ti in an fiam zawa chuta aku than par chuakin poisa chu ngoro kavala lokange nikhan lo omro ala kim biain ka ria ka chir lai takin anong kala ti in poisa chu bek chop chuan dokana mi chu awala a Pamela bula chuan romne kangwa in heile achunga point le khalo omranga ni hi ipa te le khada nge mai in ming po chuang ko mai ti in Pamela hne na chuan an soya Pamela chuan alo en renga alo nui suk mai Francis chu an tong chun zomin poisa chu en pa hian hetiang poisa zo zai ne ya nang chu I ho sa don bik le mai ke chu kan nun min chu san ania ti pa in an mi deu saka Pamela po chu tianga Francis an fiam vela wang chuan an ke deu suka chuta Pamela chu ron tong chuak ve in Francis ichunga hian kalom tak zet zet ani ke ma ni wangin in Nupui in chen pha ke ma min tran puya tuna je lei tan pha thep le ngal chu wangin kha hi hilaro ti pa in poisa chu la in Francis of ma chuan an lek pheiwa a Francis chu lo nu deuh sakin poisa chu la du levin nilave poisa hi mihring dam chan ani lawa poisa nei tam hi ho sakna ni lo bok tuna hian lo mana tan men pe na mai thei ni ma sela lo man chu ka du lo ni mi tam pui theya ka om kha van nei kein ti zo tin sum le pai nei tam rumot thi ho sakna ni lo ti chu gazir chuak chiang he to a mihring ta na hlu ber chu me chele me pa kan ni chuan in mangai nai hi ni ti hi ka chiang ani tuna chuan poisa hi mi pek khong in tum boi du sung che kala don chuang lo ti in Pamela hne na chuan an soya chu tiang thu Pamela nang thria chuan Pamela po chu mi chu khokin mi pa ngai takani nang hi ka pasalo ni jok la thatu ti in an fiam zawa Francis po chuan kana pui ni la ki pon ka ti hle mai ti in alo fiam let ve a an pani chuan ti de dang sang sang ten soi le a sumi hnu chuan ni dang in hmule tur chuan in tiamin an in kal san ta a hun te aliam zela Francis le Pamela po chu in kom ngai chho zelin ni tin deuh thoa in muta chu an in holo ti a hriat le a an pahnia run hun len dun zai te chu relin Pamela I anu le paten an in an ro chuna nge chuan an pahni chuan an khosa dun ta a ni khat chu Francis le Pamela te pahni chu bazara chuak turin an pahni hian in ngei tak hian aron chuak dun rial riala an pahni chuan in fiam dunin an kong khara tang chuan an chuak dun chia chu ti lai chuan Francis an Nupui lui chuan an pahni chuan aron mulol mai makti mel deuh hian an pahnia chetla chu a en deuh ho a Francis le Pamela te chu ti chu bor an ni wangin an bula mi dang lo ve reng ti chu an hri haulo ni ma sela chu ti an kal lai chu Francis an Nupui lui chuan arong ko hlola Francis kha khai inami ti in zona aron zota Francis po chuan him takian oni e hi kan inani hi tuna chuan nuam takin heta hian ka omin ka khosa ve to sin ti in an soya Francis an Nupui lui chuan makati hle mai eng tin moi soi enge zia an tia Francis chuan ku jung chala han ko wa pa hian thil dan chu nang ni hriat thiam deuh vek karing ke chuanin na ka nei lo wangin nangin min hnawtchhuaka I in nge atangin min hnawtchhuaka engma po chuapui lovin kanu le ka pa te in lampang ka panani kha nima sela ke chu van doi tu renga piang hi kan ni lo nge pathiani min hmangai jok ti po ka hrelo tuna kabula ding hi kanu pui ni to a nangin min then nu re lo te akhan
pathian in min pe ni nang chuan sum le pai ringoti at chila ni Mahse la kabulami hi chuan in sum le pai at chilo mangai na zo khi ni du ni tuna chuan kan Nupui hian kan him du na sin kan man mo deuh hleka kan kalsan beng che ti pa in kai rial hian an pahnih chuan an kalsan ta nga la Francis atakal ta chu an Nupui hlui chuan rong ko le de in Francis khongai takin ti in ring takin aron awa Francis le Pamela po chu in kai rial hian anon hoi le ta Francis an Nupui hlui chuan Francis khongai takin min ngai dam ro ka mangai che sin ka mangai lutuk che chance ve khan min siam le ro ti in khongai na an nge na Francis chu lo tong suakin tuna min mangai chaw mo a ma khongai ka dilai che khan khoya ngei om kha khan min lam mangai lo mo in nei reng chung si khan min mangai lo mi Mahse tuna chuan ka mangai to lo che tuna chuan hei ka bulakal kan Nupui du tak mamela hi ka mangai ni tuna chuan engma soi so to lo kan kalmai nge ti pa in an kalsan ta nga la chutia an kalta chu an hnung lam tang chuan trapur chung hian an Nupui chuan alo thlir ji ve renga ole atop ta tlemin atop dan hi tuntum chu a tluang devin kan thria tuntuma karon ti chhuat theite chu khati zong kha lo ni le tamai se thlir tu le ngai thatu zong zong te in chunga klome in zawain hun man num le vek ule